Awle vawiin ninga April sanghnih 26 khian South Sabual khawchhuak i nun mawi a boral a he a boral avangin mi tam tak helaiah hian South Sabual khawchhuak an awm a chuan South Sabual khawchhuak te Aizawl ah hian mi engemaw zat awmin tihian pawl a indin a chumi chungchangah chuan khawchhuak welfare secretary Pu Civil Chhanhima Kan hmu hlauh mai a, he kawmna tawi te kan nei dawn a ni. Hello, Pu Sivela. E, chibai pui an zau va. Dam tha maw? Dam ve hram hram e. A hei, tun luk kan chhiat thawh chungchangah hian engtiang nge hma in lak thin a, tin a hun lo kal tawh khan engtiang in hma in lak a, tin hma lam hmun atan engtiang ruahmanna te in neih khawchhuak hian tih kha tawi kim chuan min hrilh thei ngem? E, awle. Engpawh ni se mi thlirtu te chibai ka buk a, hemi kal tlanga chhiat tawka kal thin zawng zawng te leh welfare hmangin chibai ka buk cheu a, tin he youtube channel neitu Pu Arlal Engzava chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tichuan welfare hian tihdan kan lo nei ve thin a, chhiat tawk te an awm hianin welfare hming hian kanna te. Mithi ralna te an nei thin a, damlo kanna, damlo han tih hian ah serious deuh tak tak hi kan kan thin a, entir nan kan dam bik ang chi te maw ka tih ang chi kha kan kan khatah chian zan hi kan ti a, chumina huam chin a chu ah an chenpui te i khawsa ho ang chi kha a huam vek a ni, mimal ni lovin maw a chhungkua khan kan ti ta a. Tichuan a ni leh Welfare Association hruaitute khawngaih min hrilh leh thei em? Kuminah hian kan Welfare hruaitute OB te ho hi kan sawi ang a, Chairman ah hian Pu Arzo hming lian a, Mission Veng a ni a, Vice Chairman ah hian Pu Arla Duhsang a Salim Veng, Secretary ah hian Nula Vanlalruati Kulikawn, chuan Assistant Secretary ah kei CVL Chhanima kan ni a, chuan Treasurer ah hian tuna kan sul tak sorry Treasurer hian Pi Liante i Pi Vanlallian i kan an veng a ni a chuan kan sum ziaktu Finance Secretary hi tuna kan sul tak PR Vanrammawi nu PR Vanrammawi hi kan sum ziaktu a ni ta mahse tunah hian a nu hi kan sul mek a tina a nih chu chuan committee member hi 20 leh tih chuan kan awm a te nen. Ah tichuan eh khawchhak welfare hi in engzah nge Aizawl hian awm a mihring engzah nge a awm tih te kha min hrilh leh thei em aw? Ah welfare in a huam chin a hi Aizawl khawpui chhung kan tih a MC area bakah hian ah hmun hrang hrang entir nan khaw khaw danga awm te maw khaw hmuna awm tawh lo hrim hrim kha South Sikul khaw hmuna awm tawh lo hrim hrim kha kan inchhiar a ni. Tichuan. Khang ho te nen kan han chhut hian welfare fund kan tia annual fee oblique annual fee maw hei uaime hianin kum tin hianin membership hi an la ang deuh khan annual fee kan la ve thin ni welfare fund hi chutah chuan kan record ah hian chhungkaw 180 bawr vel hi kan nei dan a ni ta a ni chutah chuan chhungkua han tih khan mi mahni awm te pahnih pathum awm te then chu pali panga awm te ni chhungkaw hung tak tak te pawn awm ang. Ka tih ang kha a chhungkua ang hian Aizawl khawpui chhung leh a chhe vel leh hmun hran hran khaw danga awm te ho kan han khai khawm a kan han lak khawm hian chhungkaw 180 vel kan tling ve tawhin ka hria. Aw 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 tichuan a ni leh a member ang zawngin member zai kan ni ang a. Member ang zawng takin chuan record kan nei chiah lo a inziah chhuai kan nei chiah lo a amaherawh chu tachina ka sawi zawk ang khan chhungkaw patah hian mihring pathum te pali te pahnih te then chu pakhat te maw ka tinga khawsa an nih avang khan sawi fak a figure kha a har a amaherawh chu pathum ang vel hian chhungkaw pakhatah mi pathum cheng zel angin ni sap ta ila zanga hi chu kan chuang ve mai awm ang pawh ka ti a ni tin tuna kan khua South Subual khua a in leh lo nei maw in a in ding leh chhungkua ah hian kan tam zawk tawh mai pawh ka ti deuh ani tak chu aw a in ding ah chuan tam zawk anga mihring chu tam lo hlek anga e ani chu pawh se chhungkua ang zawng khan kan tam ve ta khawp mai chhungkaw 180 bawr kan ni ve ta reng tina ani ta tak chu pawh lo awm ve tichuan maw an peng ta ila sawsa bawk khaw lampang an lut ta ila tichuan i hriat chin ah min chhang mai la tichuan tunah hian sawsa bual khua hi. Khawi lama kal nge chhim lamah nge naw eng nge hmar lamah nge maw khawngaih kawng tih vel te kha aw. A panna kawng. Aw. Kan khua Sausabual hi Laltuaka Sailo maw ina khaw hmuna a sa hmasa berna leh a thutna hun a ni ta a ni. Chu chu Mizo Lal kan tih thlang tla hmasa a ni ta a ni. Ka thu sabual khua hi a va upa em em ve tih question hi a awm a. A upa em em ve tih chhanna kan hriat duh chuan Sausabual chanchin maw kan lehna vang khua tih leh Khusi vela siam a maw? Aw. Souvenir. Aw. Berbial tih ah khan lo chhiar sela tah khan a chiang ang. Tichuan engpawh ni se a panna kawng kha Aizawl atang hianin kawng pathum pali te pawh an thei ang a. Amaherawhchu chu a luhka ber chu ta ila. Aizawl atangin Kulikawn lamah kan phei a, chhim lam kan pan a, Lunglei road kan phei zel a, chhim lam pang kawng. Tichuan Aibawk tih lah a chiang takin ka hria. Aibawk leh Satek inrina bulah sawn ding lamah peng a ni. A Chawi Hotel an ti bulah sawn ding lamah peng thla a, chhim thlang lampang a zawh a kawng hi maw. Tichuan Kilometer za nge a ni ang le? Enga? Kilometer za hla nge a ni ang? Aizawl atang hian kilometer 58 nga sarih vel niin ka hria. A ni tak chu. PWD teh dan hian 60 bawr niin ka hria thung a. Mahse lirthei an tlan a, measure chuan an lak a han teh hian 57 vel ka tlan dan chuan ka teh dan a ni. A ni chuan i south Sabual a rawn ta a, tah chuan enge a boundary te hi min hrilh a thei ngem? A boundary hi Lunglei district leh Serchhip nen kan inrina a ni tih ila ka ti sual lo tur ka ngai. Mami district a awm kan ni ta a, Mami district lamah chuan chhim lamah ber kan ni ta a, kan khaw thenawm chhim lamah chuan Dengsur a ni ta a, tichuan chhak lamah chuanin Tlawngluina a dai dang a, Samlukhai maw Sialsuk vel kha a ni tawh ta a ni, Lungsei tih vel kha. Tichuan Lunglei leh Lunglei district leh Mami district pawh thin a ram anga awm kan ti ta ber a ni chu. Chuan maw enge economic lamah te sabual hian dinhmun min hrilh thleng em? E kan khua hi kan pian leh murna a ni a, tin pi leh pu te atanga chhungkua khawtlang taima niin ka hria. Tuna min kawmtu hi ka sawi lang zawk ang rem pawn ka hria a. Pu Engzauva Engzauva Roy te channel a ni ta tin min kawmpui amah a ran Engzauva a ni ta. Anni hi chhungkaw taima a ni tih a thianna chu buhsang thung an ni. Chu khaw that si kan ni lo. Anni chhungkua hi ka sawi ang khanin buhsang khat tho chhuak an ni. Awmzia chuan kum tin kum sawm chhung hur za tho chhuak tina a nih chu. Khami te kha an ni thei lo maw? An fate hmingah pawh Arsangkawia Buh sang tho ti hna an ta a ni. Chu kan khua hi khaw intawh dian kan ni thin. Buh hi kham khawp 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 thar lo hi kan awm ngai lo in ka hria. A ram leilung that vang te pawh a ni piah lamah kan kan taima tlang a ni. Tichuan enge hriat chinah Sasabuai history tawi tein min hrilh leh la. Ka sawi tak ang kha kan history hi A tia sawi mai chu har deuh ang a, lehkhapuiin ziakin kan nei vek a, tawngka inhlan chhuah ni chu a ral thei mai kan tia, lehkhabu kan buatsaih a ni. Kan len avang khua South Bual khua chanchin leh Berhpial Slovenia kum zahnih sawmngana December ni thum atanga ninga chhung khan South Bual khin kan lawm tawh a ni, Sang Suk tangah khan maw. Khatah khan ka miten chhan a lehkhabu kan buatsaih khan a chiang mai. Aw, chung lehkhabu te chu khuai nge leh tur awm ang? E, tual chhungah pawh awm ang a, ka bulah pawh awm ang, a mamawh leh chhiar pe tak piang khanin kan inpe thei. Tichuan souvenir hi cheng za sung a kan ti a, chuan kan lehna vang khua history bik hi khat cheng zatin kan han ti ve bawk a ni. Sausawbuai history, Sausawbuai chanchin kha Pu Sibia Siam khan aw souvenir a belh bial tih te ka lehna vang khua tih te kha tlawm te te in an zuar a tichuan lo lei theuh turin viewer te ka insawmin ka inlian bawk a ni a Pu Sibia chhan hima chibai ho that aw. Hei pawh kan lawm e.